chỉ bây giờ tuần trước makan video wa chuan nek nat dan kan tiang nek nat siam dan power punch siam dan karon tirang do na ni video kan lu main thil pakhat gym kalte hei tun kum sari kalta chhowel nang han mizoram kan ti chhawa gym kal man choya sek suti ka ti anti thina ni man choy sek bale ka ke anti ma se kha man choi khan o kha man choi khan atak sa hlimna atak sa ron nala aron fit chawa engang hlim na nge anei engang level sang nge hlimna nei I hrelo chuan kha a workout a in zoi regular a tang khan engtiang hrisel na nge sumina lei theilo ani ani a hrisel na level a sang tuk chuwang chuan I hrelo ani chuan I kal ve pe lo ni chuan soi hnon lo mei tur chiang tro sebera chuan he video hi ka siam chan chu ka tet lai ti ve khanglang ang ka tet lai kan open deuh lek lai in boxing kan ti tir lama hian hemi aizola te kanum theilawa harsa chuan chuanin youtube ah ten exercise ti dan te kan kon sa thina ni chu tuna aizola molung lei sai ti vela zirna nei lo tan in lama in lo ti ve thei tur awlsam deuh thasi kha kan ron chhop chhuak don ani masa bera chuanin power punch chu enge power punch hi natural om theya mani na pian pui nei sa ni lo chuan a siam theya siam na sat theilu tukani speed te anga ni lawa power punch hi develop theilu tuk strength hi develop theilu tukania chuan power punch ama sa bera chuan I ke tanga chhuak ani ka ti ge chuan I ke tanga I ke virdan I dul tha I bo I mong I shoulder a in tran mar a in tran rual khami I tha khata tang ron chhuak kha ni power hi ke ma ka soi thiam dan ber chuan pan tha chaka thala tuk ma se I ke tanga a coordinations adik si lo chuan umzia nei lo chuwang chuan kha hriat apoimo ani chuanin pakhat le chuanin power punch huai sen ani kan ti te nge huai sen ani entirnan I hneka I won tu a I won tu khan an lo hnek chuak ve dona an lo hnek chuak ve don sia kha team deuh ti tia pul I hnek chuak team deuh engemaw aom team aom kha chuanin a hnek kha na turangin a theilo chuwang chuan power punch hi huai sen ani tel ani theilu tukania hnek chuaka team om lowa I tum threnga tlang popin chu power punch apoimo pakhat le chuan strength le power hi thil dang dei ni ti hriat tur strength chu isiam theilu tuka power chu tlema form dik le explosive angai ani chuwang chuan entranan bodybuilder amo strongman ho ten lifting antia tinasal tuka an chaklu tuka ma se power kha athak her lo thei ma se kha ho ero kha chu an strength chaklu tuk mo tha chaklu tukan lo nei to wang khan power a le lin har lo ta ni chu awlsam bik em ta chuwang chuan power tur pon strength angai tuna kan tranang ama sabera chuan push up kan tiang push up kan ti hian izak hi atiana chip tur ani lawa atiana zau tur ani heklo v shape in I shoulder level a v shape in ngil takin in nem chawang push up kan tianga chu form dik tokin engkim kha I push up ti hian I push up ti lo ingai tur chu I hnek ani hei I hnek hemi form kal hi poimo hemi form kal hi chuan push up ti lawa I hnek threng tur ta weight level a shoulder hi azau do hleka kan danga mong chai kan chukang 1 2 3 chuan hetatang hian na to in kan nem chawang ta kan chuk lenga muang chang in tiang kan hnek chawang ta hang kan hnek ang pakhat le a chuan hei hi a har deuh hleka push up I thei viau ani lo chuan thing thi chung ni ti theya ni lo push up I lo thei viau sa ni chuan hei hi a direct in iti ngal do nia chuan tuna kan push up kha minute
voi som round thum in kara minute ni re zel pona thei voi som pani pona thei I thei dana zirin cho mi kan ti le tura hian ta kan chukanga hold de nga 1 2 kan nem kang po pang hian hold tanga 1 2 ta khan te khan a thei lo tan I ke hi suyanga I mong hi ti nuang hetian I mong I ti pau lo nga I ti hnuaia nga heta hian ta hian I count anga ta khan I nem thei ti khan hei po hi harsel heka voi riat voi thum poi thei voi riat minute ni res voi riat minute ni res voi riat or voi ruk pona poilo mo chang in tura kan ti le tur hi ke kha chuan a hun lai khan ti ve khang lang zel char charang a hun lai khan hemi infiam na athletics shot put lung hi banga mol banga te amo he ta komchar banga te ka deng thin ani chutiang chuan heta chuan medicine ball kan neya hei hi tai dang I ke virang I hneka chuan I hnek pheidon thei patopin I hnek popang hei I hnek form hip rotation dik tok khano tai la I lote chopop chutiang bok chuan a le lama lote kal tlang thei man hmongai lo lote kal tlang thei kha ino apply donia chuan I tuna kan exercise ho ka pathum lek kha ti theya exercise hi ha reng hi ngai lo nia kan ei in te ne na kan ei in te kan khosak phung chu thian nit nei hlo tan amo na thok tan phei chuan in rest timing te kan nei thalowa chuan chuan exercise hi ha reng ngai lo khatiang exercise kha a repetition ati zata voi riat voi som pani voi ruk in thu ni ka chu nang mani ti dan dan nin lo tianga chuan kar khata voi khat po poilo voi ni po poilo aduam de opposition push up rengot po kha a ranin kar khata voi thum voi li po poilo chu in lo man tang kai nge theinan a begin boxer ani amo muay thai kickboxing ai hnek lampang tel hrim khachu kha chuan in non man tang kai thei mial takin tin karandani see ya let's go